Umm le hei vawiin ni 29 October 2025 a ni a Phainuam bial atangin buarchep kohhran ten November ninga hian ih an biakin hi an hawng dawn a tunah hian a inpuahchah mek a hei Phainuam branch K3P te pawhin vawiin hian tlawmngai thei theiin branch member tlawmngai thei theiin kan han pui a ni he hei tlangval ruat fela ani rawng hnuih thiam ani damlo chung chungin ni pawh hi a rawn thawk chhuak a ni he hei tlangval Moses-a ani ani pawh hi hei tluangpui leh pu tlana aaa ani pawh hi master ania an pui khawp mai e aw pu tlangval tlana umm ani e sir Andrew-a sir hi lai hi sir a deuh ani pawh hi sir tho ania aw fel khawp mai khi umm chuan helai aw hei tlangval Zorema fel ani aw tlangval Zorema hi aw helai kan secretary te pu Remmawii te hun a awm a kan secretary hi eh pu secretary umm hei finance branch secretary a ni umm umm chuanin vawiinah hianin finance branch leader hi a kal lo emaw inti enge tuna video cover tu mek hi ka ni e saw lai sawn nula biak hlui te ho an awm a saw nula mawi te ho hei zo teuh tawh khawp mai umm an theih ang tawk tawk thawk mawlh mawlh hlawm mai ni. Umm whatsapp kohhran hi an biakin pawh a lian a umm chuan he lamah hnatlang a hma lam hi kan la leh lawk nge e hei an tawlh upa chhan dam a a ni a. Hei hma lam a ni e hei an zo teuh tawh khawp mai kha zawng kha ni teh se.